ole ka ton tu chiar lo ngai thla tu te ama sa in che bai le ve kule man lai kho ve la ram sakol tak tak mai te an tam em hun lai hian ram pakhata chuan nam ro pui le hwai sen tak mai te hi an oma chung nam te chuan sapel na chu an na tho ber ni in an che ve la ram sa hlom tak tak mai te be tur chuan englai mai po in an in ring ran reng thin ani chu wangin an tan chuan thashui nga le mi chak tak ni chu apoi mo in atangkai em a mi pa te phe chu atlang puin an chakin an lian em veka ma se an jinga chuan an ho tu pa ber fa pa dam sia chu ate bekin ataksa te chu ader dep em a chu wangin an ho tu pa ber fa pa ni ma sela mi te chuan an nui zatin fiam thu tho nan te an mang fo thin ani apa ngei po chuan dam sia chu adu khop lovin achak lo bik awang chuan alaka chuan alom lo em a hun engemaw chen nuwa phe chuan thutluk nan nun rong tak mai siamin afa pa dam sia chu an khwa tang chuan an no chuak ta dai mai ani ti chuan ram sa hlom tak tak mai te chu ama chapa ma chhon turin chutiang chuan apa nge chuan a thla thlam ta dai maya dam sia chuan shiomati in alungai hle a ani khatnia chuan dam sia chu ram hnuai vela chuan ama chau chuan ate rak raka ram sa ten an ron mu mai hlau em chung chuan ama e tur te chu a han zong kwal ve a ajil jam tu awang chuan thing zung te le thing ra a mu rem chan ang te chu a e ve top mai ani ma se thingkung hnuaya alo thu tha chol mek lai hian van duai thlak tak mai in ram sakol em mai hian aron mu fu pal ta hlau maya dam si chu hlau em mai hian atlan che nga la chu ram sakol po chuan awum zui ve vata chu ta chuan dam sia chuan ate na chu mang tangka in chu ram sa in aron be na te chu alo bum thei hlau zela ma se hun engemaw chen nuwa chuan alo chawin ama pu chu ain veng reng thei talawa leya chuan tluin churam sakol chuan aron nang ching ta ni churam sakolin dam sia e alo tum mek lai chuan vanei thlak tak mai in khoe changa lokal nge ni ti po sia lo hian nula pakhat hi chulai hmuna chuan aron lang ve hlol maya dam sia chu ron chan chhuwa tumin ram sakol chu a be ta a mit khap kar le ka chuan a hne thei ta ni dam sia chuan chu nula hne na chuan lom thu so in tu nge ni a han zo ta nula chuan helai hmuna hian engati nge nangma chawai khonge I thian te ti in a han zot let ve a dam sia zona po chu chang talem lo chuan chulai tang chuan ngoi rengin akal le ta dai maya dam sia chuan makti deuh tak chung hian a thlir zui renga amak dang lamin a hwai sen hle mai heram hnuaya hian kadam chhuwa theina tur chuan he nula hi ka zui ve top mai angai don ani hi ti in angai tu a ti chuan ngoi rengin chu nula chu a zui ve ta top mai ani chumini tang chuan dam sia chuan chu nula chu akalna pia nga chuan ngoi rengin alo zui ve zela nula in ram sakol te a be vel dan de chu uluk em mai hian alo thlir reng thin ani ni kha chu ram hnuaya an kal mek lai chuan mun pakhata hian kong an bo ta tlat maya an kalna tur lam kong ngai tua an hoi kwal ve lai chuan ram sakol rual te hian an ron nang ching ta tlat maya dam chia le ama chu chung ram sakol te laka tang chuan an him theina turin nula chuan hwai sen tak le a thei top chhuwa chungin chung ram sakol te chu alo be ya ma se chung ram sakol te chu an tam tham awang chuan ama chau chuan a hne thei talawa hun engemaw chen a thei top chhuwa a be let nuwa chuan ram sakol ho te chuan hne in a chung zona thil waya chuan an tan tir ta dai mai ani dam sia chuan ama chan chuak tu nula chu chung ram sakol te laka tang chuan chan chhuwa ve nge adu ta a ama anula le ama ina ram sakol an ton chuma nula in me mangaram sakol a hne dan te chu angai tua chuak ta a ti chuan a thil ken mang chuan me al siam chuakin a hwai sen na zong zong som khomin
chung ram sakol ho te chu a belet ve ta a ram sa te chuan me chu an lo du lo em mai hi alo ni a chulai hmun atang chuan man ho em in an tlan che ta hloma dam sia chuan an laka tang chuan nula chu a chan chuak ve thei ta ni nula chuan dam si hena chuan sapel tu tak ni ve du em ti in a han zo ta dam sia chuan o du te reng mai ma che ka taksa te hi ate in ka chaklo bik em mai si a engtin nge sapel tu dik tak te chu ka ni ve theyang alo ti a nula chuan sapel tu ni turin thashui nga tak ni kher angai hleinem keman ka zir tir don che lum alo ti a chu thu chu dam si an hun rei taka tang to a hriat alo chak em le alo nga hlel em mai chu ani a atet na le achak lo na te wanga muchit ve lo tu ama zir tir tu tur mi thatak mai aton ta ka wang chuan van ne in ti in alom hle ani ti chuan chumini tang chuan chu nula chuan dam si chu in be dan chi sang te azir tir chan ta a chu nula ming chu zoi ani ti te a sheve ta boka dam si a chuan ram sakol te be dan tur chu thiam adu em awang le ama chu mi fing tak mai alo ni reng boka wangin reilo te a chuan a thil zir chu a thiam ta thuaya ama chau po in ram sakol te chu a hne ve thei to ani chu chuan dam si a chu atilomin ama in rin tok na chu a nei bel sawa chu tianga sapel thiam tak alo ni ve ta ka chuan ama hno chuak tu te an khomi te hna chuan kirle adua a chan chu an khomi te hna chuan a theina le ram sapel tu dik tak ani ve to ni ti chu entir ngei adu wangani ma se an kho chunga an balo chuan a thil hmu chuan a thishil hain a chong hle a an khuwa chu rosan ang mai hian alo re in alo ngui thuap maya mi tu ma hmu tur an lo ommia alo mai ani dam se le zoi chu shil hai em mai hian an kho chunga chuan an han kal kwal vela mun pakhat an thlen chuan an thil ra lai chu aron che shut maya makti tak mai hian an tolson ngal ve a chu ve le an hnuai tang chuan mi pakhat hi lo chuakin nang mai lo dem si aron ti a dam si hna chuan thil thlen dan zung te chu atir te tangin a shil ta vek ani dam si an khuwa a chua san zana tang khan ram sakol tak mai ten an be na chu an khuwa chuan an tuar zan tin mai hi alo ni a chungram sa te chu lo be let ve ma sela an hne thei si lawa chu wangin an laka chuan an him theina turin lever kwa lutin an bi ru hi alo ni a ram sakol te ne na anin be na chuan dam si pa po in liam na tak mai atur pha pokani chu langwa chuan dam si a le zoi chu dam si pa omna chuan akal puita a dam si pa chuan dam si hna chuan thil zia chu chiang zokin alo shila kalano pandeu lai tang to in hengram sakol te hi kan kho che vela hian an tam em a chuti hun lai po chuan anni ho nen chuan na satakin kan lo in be to thin ani thashui ka nga lai tak ani wangin anni ho chu ol cham te an he in na takin kalo hliam thina chu wangin anni ho chuan min ho em a ma che kum tam tak chung chu an je tak wang awangin tu ma ka hmungai talawani ka kalbo tir ma che ni reilo te tang khan anni ho chu henglai vela hian an ronin lar le tan ta a keima min be turin an lo let le ta ni ti pu kalo she thiam ngalani ma che ama ain an ron chak zwal em ang ti hi kalo ring phak reng lawa keila chu kalo upat deu to wangin kalo chaklo tu em mai bok si chu wangin kan hne thei talawani tin a soita a dam sia chuan ani chuan kapa min ven hi mi du wangin khuwa tang khan min lo hno chuak ti na nim o alo ti a chu vele abula chuan zoi chu aron kal hnaya dam si hna chuan ani na taka chuan ipa hi kanun na chan chuak tu ni sin ke hi he in chen na ram hnuai le lama cheng nam pakhat te jinga mi kani a chung khat chu ram hnuaya chuan ka kalain
ram sa hlom tak tak mai ten min ron be ta thut maya an ni ho chu an lianin an shul em maya min lo dol man lek lek to la yin van nei thlak tak mai yin ipa hi lo kalin an la ka tang chuan min ron chan chuak ta ni ti chuan ram sa hlom tak tak ti la ka changa ka in ven him theina turin ipa chuan an mani be le dan tur min zir tir ta a helai hmuna hian ram sakol te kha an lo kal le don ani ti a hriat ve le ipa chuan nangma hi lo veng him thla tur che in min nge na khuwa I chua chan ve re chang khan kalo zui ve ngal che ni ati a chung thu te a hriat nuwa chuan dam si chuan ole keima hian chung ram sakol ho te chu ka hne vek don ani ati a apa chuan ma chi engtin nge chu tiang chu ni theite lulang ni kan khuwa pasal sha huai chen ber te po in an mani bele tur chuan engma ti thei an nei bik lawani chu tiang chu ni lai in engtin nge nang hian I hne thei bi kang alo ti a dam chia chuan chu tiang a chakna le thashu in zia anei lawani chi chuan ruah man na dang kan siam le mayanga ni mayalum alo ti a ti chuan zui nen chuan ruah man na siam dunin ram sakol te anona tur chuan thang an lo kam dun ta ni ti chuan zan lo ni chuan mitin te chu an re thapa dam sia le zoi chuan ram sakol an lo kal hun tur chu lungpui phena changin an lo ngak ta jana re lo te a chuan ram sakol lian em mai chu alo kal tange ya an thangkam na zon aron ra ve le chuan dam chi le zoi chuan lenin an lo ok ta chat mayani chu ve le pasal thadang te chuan an chan hmuna chang chewin thalin an lo ka ron ta hloma ma che abun chu a khau em awangin siam sheipa ngai mai na aton tlang zo rual hi alo ni lawa chu ram sakol thinjim chu na sa taka in ro za in atal ta chiama an ona len chu atal cheta dai mayani chu ve le zoi chuan chu ram sakola chuan thil danglam engemaw hi a hmu chuak ta hlau maya dam chi hnena chuan dam chi a chaklo na lai ber chu a chal kha ni e khalai tak kha be kan tum don nia ti in a shila amai ro chu ram sa chu alen em awangin a hnaya po chuan an thei ta reng lawa zoi chuan a thei top chua ma sela ti thei engma anei talawa chu hria in dam si chuan ti dan tur dang alo ngai tua ve le ta a mi te hnena chuan min lo ngai thate u ruah man na engemaw ka nei ania he ram sakol hi lo chel khotlai dan lo ngai tua turin ka du chewani ti a soin ama chu atlan ta ngala khwar khrum zau tak omna bola chuan avadinga abul vela leite chu an lo nem theina turin ahman roken mang chuan a thei to pana in a chuta vaka a in peifel vele chuan alama chuan churam sakol chu hruai turin midang te chu signal ava petani ti chuan mi te chuan churam sakol chu in tirin dam chi omna lampan chuan an tlan ta a dam chi a chuan do thei tak mai hian a hun dik tak lo thlen hun tur chu alo ngak rana ram sakolin khwar khurum bul hnai alo thlen don vele chuan ahman roken mang chuan a thei to pana in abula le chu a chule ta faka le chu alo nip zwal ta ka wang le ram sakol rina wang chuan alo chimta rum maya khwar khurum chunga chuan ram sakol chu atlalu ta thoi mayani ram sakol chu tal chhuwa tumin atal buaina sa ema chu vele zoi chuan angun nam mangin achala tak chuan azuk sa ta a ram sakol chu anwai bo thei ta ni chu tiang chuan dam si huai sen na le afin na chang kop le zoi in alo chan puina zara chuan an khuwa ti buai em tu chu ram sakol tri bai tak mai chu an ti boral thei ta a dam si pa an kho ho tu pa ber chu alomin a papa dam si a chu a chuang ema mi puite po in dam si huai sen zia le a theina te an mit nge ya an han hu ve ta ka chuan an hu chit ngam to lo mai po ni lovin dam si chu an ngai changin an choi moina sa hle ani chumin nuwa chuan dam si chu
apa duda an mani juai tu ni turin mipui te chuan lungrual takin an thlang zui ta ngala damsi le zoi chu zoin an lo in hmangai ve ta boka ti chuan hun engemaw chen hnuah chuan an in nei ta a an khuwa chuan rorel dunin an dam chung hun chu hlim takin an hmang dun ta ni